an mei cheraton ngai mi lo bula hian mi pa za somli te chu an konfi lo nge zirchian na chuan mei chenui ring thei deuh emo thom nei ring thei deuh ho hian mi pa a hip lo tlang pui mi hring hian thil pakhat chauh ngai tua tur hian ngai tua na fim tak mangin minit som bak kanum hle thei dawa abak zong chu thil dang kan ngai tua tel pa veng emo kan mu ta lo chuak nge thrin bok mei chem mangai tak kha imut pui don chuan boruak dang ti boy thei tu laka in veng la lo thon na te man mo na te khoi lai mo lo bal deuh lai te abe se do deuh thil han khriat tir lak atong ten in veng ang che chung chuan amut ati off ngal vek thei fiam thu le thilenga moni zu thlak sui pe deuh te zinga hian depression nei an tambik zirchian na chuan mi pa lungphu chola thi za somriat panga te chuan an nupui te voi khatal an lo rinam lo san to ni ti an mu chuak du chu thang thei ngat se mei che tam zok hian pasratan mani fa te in lama ompui deuh rang thei mi pa hi an du zok dai internet addict na hi rolam natna chi khata da ani don to a chan chu ke ma ni kan in thunun thei lo na thil tho ani wang ani trong try le in khom tam hian rol ha na ati niam thei bok kan mu manga hian thil kan chiar tha thei me lo ni nan soya a chan chu mu mang min nei tir tu kan thuak le thil kan chiar la ya kan man kan thuak hi arwalina thok dun hlei thei me lo ni nan soi ni imu manga thil chiar lo tum chin don nia psychology lam tui pui me hring chuan mi huat an nei har bik thina midang te fret thiam na an nga tu bik bok kan ko pui te hi hun agai tel ang zela kan kom ngai tel ve zelo chuan in thren lam kan hai zel ni nan soi mu mang nei mangai lo me hring chuan mi zia mu mal anei dawa akom te om anga piangin a om thei thrin kha mi pa kha I hi pani chuan I mulai na chuan a thungi lang emo ading nge lang tin au ki po atong dan pa ngai aya okin niam deu amanga nga atong muang fet mai thei bok mi pa le mei che hian hun lim om an ton dun ain hun lo om tak an ma chon dun hian anin du na atipung sot thei jok da ini mi nan du le du lo che hi nangma ain midang te hian an lo khe fu chat thei jok dai voi khatin mona in mangai na piang ngal hi thilom the nia mitam tak chuan a om the an ring lem lo thung I hun kal to I thei nil thei lo chuan I hun lo lokal tu ka ti chevek thei mi za som ko te hian kan phone a kan thu taxi a tak taka kan soi ngam lo le kan soi du lo ani train a thil ti khan ngong anei kha apoi ani ti in pom du lo me hring chu entika ma a in siam tha thei ngai lawang ole mi patam tak anakin omlo na chani khre du chuan video lo lang hi yen chun zom le ngal don ya